February ni somni pariat kumsang ni somni pakhata khan sumdong hlotling takmai pakhat Taylor Preta chu asumdo na kai noi thil sumle pai chungchanga thil soifel pui turin mun pakhata mi pakhat muturin avakala heta hian abial nu Jordani po chu shwaitel veki ge in chulai anin hmona hmun tur chu thil siam chhona hmun pui kho pui pon lam dewa om ani a amai ro chu anno darkari laute a chulai hmuna nge chuan thia hmu ani zoi tatlat mai abial nu Jordani ero chu lawla thosam ram thongin ani din hmun po hi athabik wak chong lawa harsati taka mi pahni hming asoi sham hnu chuan ani po chu ni khoshilavin om zui vele ta ani ole thlir tu tele ngai thatu te song song in zawain chepele vekule tun tum kan video po hian case ngai nom le dangdai tak mai kan ngai thla in kan thlir ho le dona video te abule chang atop thingin minlo thlir sakin minlo ngai thlak sak le theu don ya Lucily hi kumsang khasakwa somkwa panga khan senzen chaina rama alopianga unaw mi chepatni dangla nein heng unaw tinen hian an pathumin phir triplet kan ti ang chi kha ania Lucy hi apiang chhuak masabir ni in an unawa chuan opaber ti na ni chu ti chuan Lucy ti unaw no pangte anani lai hian anu le apa te chuan eizon na kong dang dap turin chaina chu chhuasanin Canada lama an pem sana an unaw ho ero chu shwaitel velavin an chung khatibula an da thunga mase kumsari zet Canada a an nu pa an zom hnuwa chuan an fati ho chu an shwaitel vele ta ani Lucy pa hi mitai ma le sumdong thiam chi takmai ni in Canada a chuan motor khalzir na school abikin Canada a PM30 ta na honga motor khalzir tir mai ba ka driving license an nei thenan hian apui thin boka chu asumdo na chu a hlok ve re uphian mai amai ro chu an hlotlina tak tak zok lo in chana chu anu pui piuini li atangin ani thunga Lucino piuini li hian financial farm nein he a farm hi athang duang phiana financial lama sumlo na khowela chuan mi shiat po chu a hlo chho chakri ani ti chuan uini li hi no thlak thazet mai ni in a hming po hi a cher chhomal mal veu maya business magazine lama ti po a hming le a chanchin te lang chhomal mulin Canada rama politician lian le lar tak tak tinena an thala khau hmu tur te chu awm choi choi reng boka amai ro chu sumdo na le eizon na lama chuan heti khophian hlotling chhovia ma se achung kotani ro hun anei lo thin le thung a fanu te nen po chuan hun man ho an nei khatin an bula hun a man ve the chun po an thil ti la ya an hlotlin le an hlotlin lo an en fianan che apmang ani bera in afa ti laka chuan engkim hi a thaber selbo abeseya zirnalam ani emo sport ani emo arts lam ani emo a thaber asang verdin munzo an ho nge nge tur ani top maya he mai ba ka tong cha sang sang zo nal taka mangvek thei tura besein musical instrument sang sang te po chu an play thiam vek bok tur ani a chu mai la ni lo sumle pai chen fil lam financial management lam chu an thiam hle bok tur ani chutian chuan an zirna chau ni lo kong engki ma chuan thaber din mun abe sevek ani bera thiam lauti le a har sa ti chu abeng shiata an sui ritur ani lo top mai ani ti chuan hetiang khopa khira anu ina ain kolawang hian Lucy po chuan no pangten ilai tengin anu do tu sam ang mishing ni tum chuan theitop tak meu meu a chua hlotlin na po a thlen china chuan a mu chho ve zel renga amai ro chu chung a hlotlin a chan te chuan anu chu ti hlimin a thorim zia te hria saka alo lon ve abe se chin chu ero zong do thu sam mai ni in anu chuan chuti he hu chuan ang esak phalawa alaka omdan adang lam pha heklo lotlina chang tura a thorim zia te a do thu sam ang ni tura a be na sa zia te angai to chang chuan Lucy ril ro chu ana ve thin im ema chung a hlotlina chan de chu abe se anga ngai hlut sak a hlo ngai lo chuan ati shom thinin chuanin chunga nge chuan misang on lam mi ni mai zoka inshia na te chu ani chhaupa ta hialta ani eti lai me khian mi pakhat Oliver Carafai ro chu Slovakia rama khotero te alo pianga an chung kwa chu an ho salim lo amai ro chu Oliver anu le pa te chuan zirna chu an da poimo in an fapa chu nakina mi hlotling tak alo ni nge thenan thataka lekha zirtir an tum ro ve hleya ti chuan Olivera kumriat mi lek alani lai chuan eizona ol samjok mo in be sein an chung kwa chuan
Canada lama an pem ve taroya ma se ani ero hi chu Lucy no panlai anglo takin anu le apate chuan ama du thlanna man an phalsak ba ka engkonga ma chuan adu lo zongin an nor lui ngai lo boka ma se Oliver hi miril ro thobyang chi le nung hal mai mi ti dan ai bak sheta ti ngai chi emo thil hla om tlan chiat ngai ang chi emo thin han ti phude zoi zoi the chi hi tiang lam han ti vel nuam ti tlat chi hi ani thonga chutiang chuan school kalte po chu nuam ti hlovin dan som ngai le in khwa kherna om ang chi shim shim chu angai na lo ani ber ti chuan Lucy le Oliver te hi anin shia chan na saber chu school khata an nu dun lai ni in he an school a hian Lucy chu student thiam the nung chang tha le en ton tlak ber ania chuti lai mek in Oliver ero backbencher kan ti ang chi dik tak khani in shem ngai deu reng ang student kha ani deu bera ma se he ti khopa mishing mi zia thlenga in ang laule in person ani chung hian anin kom ngai da phian mai Oliver mi zia zalen hal mai le midang tilaka engma be se let nei ron ngai lo chu Lucy chuan awr thin em ema tin a hlot le na ringot en lava ama Lucy anin ang topa koma en tu ani na chuan angai na tir zwal boka ti chuan chutia in kom ta fota chu chian chau lo dewa chuan lu thuk zelin anin ngai zong ta a Lucy tan po chung terim ro sa ni lo ama du thu nge ya akop ma saber ani ngi a ma se tleron in ngai zong mai ani bok ni in koplen lem lovin anin chenle ta thowa an mi ze nang lo lu tok te an ril ru pot mang an hmalam hun tura an ngai to zong in person lu tok te chu anin chen chan ani deu bera te chuan high school an chhuat nuwa chuan mani kongkong ati in anin mang thata ani chumi nuwa Lucy chuan anu do dan ange in finance lamzerna university thataka chuan inziak lutin nakina an chung ko sum do na lama inrol chawa enkol chun zom chu akuta tlator an awangin chumi tan chuan ain bo sai tanta a chuti lai mekin Oliver ero chu nun zalen le thunun tu omlo ngai na chi boile khata poisa mu tok the na lam du mi ani na chuan hne chautul tulin athunun thei bak din huna chuan atang chhowe mek thonga zan khat phei chu kumsom pakami lek alani lain roi chetak chung hian motor akhal chhuaka anua phei chuan accident hialin street light asuta bur mai he a accident awang hian mi pakhatin nuna chanin me che pakhat na takin a hliam boka ama Oliver ero hlimlel thungin liam te naw tak ngel po anei lawa amai ro chu alo ngai to lok ngai ho lo chu anuna thlen pha thungin kota komnga chung tang torin an shem ta tlat mai heiba ka hian kumsom panga chung lir thei ang chi ma khal phal sak ani lo ta bok ani chuti lai mekin Lucy ve thung kha chu Canada rama university thabir pola lut mekin finance and global business chu a major ani a ma se hei hi ama du thlan ani lovin anu du thlan saksa dia mani thong a zerna le a hlotlina te chu enga ma ama ta ne adu dan chu ani ngai lawa anu du dan le arim ro dan ang bek chu anun dan ani top mai in anu chuan ngun takin avil deu renga ma se mangai na le ngai sakna wang ero chu ani holo heiba ka hian university a akal chung zong chuan a result e activity sang sang chu anu chuan check sak reng zelin exam na a pass tak le emo chu adu lo burba ka ati thaber tur hi ani top mai chuta a thaber ni lo result om hlek chuan anu chu alunga oilo thinin chu chuan no serial ro chu ati shom thei ema ama Lucy ngei po chuan in ngei to man lek lovin result do thu sa mei tur chuan azir ngat ngat ringot mai zela ma se chu tiang ani awang chuan zirlai ti tha choi moina te dong zak sak thinin internship po farm thabera ngat ati thei dareng ani ti chuan a graduate vele an chung ko sum do na lama chuan lu sui ngalin anu rem ro na angzel chuan financial operation lama chuan a photanga chuta tang chuan mong changin ho to lu bera chuan a chho thei do na heta pon lama tanga han en me hi chuan Lucy nun chu a o min nula fing le na zom tak nei lotling box si society angzong po a mi pa ngai chunglam din hun lo tu ani a amai ro cho chungril lamai ro chuan a hlim hlol si lo chuti lai mek chuan Oliver po kha a shem na to te lo mangve mekin tani na chuan ni tin hun alo chiar ve meka heta atan pui mi chen khatin en hian in hmel sha chhozelin ka ruk mangte thil soi sang sang khoi chin te an ni hloma chung ho chuan Oliver mi zia
poison riau le poisak wak nei lo mi zia chu an mu thiam thoya chuta dan kala chet na lama dan keng ko tu te bum dan tha an soi te chu longai thlakarin aril ro chuan awang ngal vek zela nakina ama ta na lamman tangkai ve nge chu atum ran mai ani ti chuan zela kumnga zet ata hnuwa chuan alo chuak ve theita a nima sila abi sei a in nun bul han tan le chu atan a kher tar yaw mai thiamna lama ni se zerna mu mal ani si lo eng na pa nga ya ma experience ani bok si lo nen na pa ngai de zon chu atan har ta chal maya chu a chapa motor khalphal sak ani lo le zel bok si chu chuan na zon ati har sa zwal em ema chu takara danina a phalchin a tho thei to kela chu lo atlem thei em mai bok si nen aril ro chu a boy ve tamap maya nima sila angai to na chu a han seng ni dewa chuta chuan a hmel thatna le a pian na lam chu man tang kai dan angai to ta a modeling lama chuan kal chawin advertisement chen khata te chuan alang ve ta sak saka heta hian sum chu aduang taka tamni lo ma se hei hian na satakin a pui chho ve thung chuti lai mek chuan ania aril ru in lusi lam a hoi tan le tak lai chu school an kal dun lai kha chuan lusi chu nula nung chang tha le thiam the le khazir che ngai tu ang chi kha ni a tuna ero chuan a social media account nam chu hotel changkang tak tak akal na te designer thomno man tau tak tak te ne na ain thom lai te mun changkang le man tau tak taka vacation a mang lai ti le party ro pui tak taka akal na thlak tin alo lo khat vek to a in lucy chuan follower tam tak te po lo nei to in influencer lar tak alo ni to a chutakara brand sang sang la chuan thodon puya chuan an som chor chor reng bok ani le chuan chung zong zong sheran chuan Oliver chuan lucy chu hnim nei le ngei tum chuan va pe popin atira chuan manai chan chin de soin an ti ti vel mai maya ma se a hnu de wai ro chuan in po tak hian an tun din hun te chu an soi dun chhole ta a heti lai me khian lucy chu apon lam lan dana remo chuan mi hlo tling le nun za om tak lim taka a hun mang ang ani a ma se a chung ri la ero chuan a hlim lovin anuna chuan kim lo om tla thiana in sha a le lama Oliver ero chuan amma in har sanate lo tok to ma se tuna ero chuan hlotlina lam tlang zo tan mek ni in ain ngai ve thung te chuan anin biak po atanga ni rei lo te a restaurant a chuan in hudon le tangi nge in chuta chuan andang lam to zia te in shilpa chuan Oliver chuan man in jing tok tak mel se thian mathar lak atum mek thote asuita a chutia midang thu noi omlova adu ang zong zong le chania ashiat ang zonga Olivera ache themai bik thin chu lucy chuan out ve ema tin adin hun anga din ve chu achak zek zek tamai te chuan thil chi sang sang soi donin chuta anin mu atanga ka rei lo te a chuan lucy chuan ari ro te siam filin anin a chosan hnuwa Oliver chu awa fin ve tapmia mai anun chin dan le achung do zong zong chu kalsanin Oliver anun dan ve ren run le control tu omlawa mani du zong zong hoyanun chu zompui ve torin aril ro asiam tamak mai ani te chuan hetia anin chosana criminal record nei lai le nga chen pui tura lucy chuak ta chuan anu piuni thin chu aterim em maya chulawa abul vela omreng reng tuma athut nial kal ngam an om ngai lo laya ama fanu nge chutia a han om ta chu angai dan ani lo na sain arang chuan lucy bank account po chu a freeze tir ngal vek ba ka sumle pa ya tan puina a hmu thei tur ang chi song song te chu adang chat ta ngal veka ma se hei hian lucy ril ro chu in lam le tir at in anu telawa akho sak thei be zia lan tir adu na chu ati zwal sak so zok thong nima sila arindan anguta olsam chu alo ni holo adin mun le akho sakte alo zo om thang sia chumi wan chuan ani tin kho sak phung chu ati sang bok si tin influencer ani na tanga asum lak lo ringo chuan amamo le a sen so chu a phushu phalo na samai sinien aril ro chu ha chautan tariawin Oliver sum lak lo chuan ain ngat lo thei talawa chuti lai mekin Oliver la chu engma eng to nei ve om po hian om ngai lo sum lak lo na sang sang ani thole aril ro ti halo turin no se chu a shil mai zel boka eta hian Oliver chuan investment lam a khoi thu soin kar hlui le le shala te man lai thil hlu le wang tak tak le le shala te le thil dang dang sum do na hlok tak tak a khoi nol thu chu soi mai zelin lucy po chuan engma azo chik shan ngai lem lawa nima sila Oliver sum do na chuan
zoya in nam hnoi tam chobe tialin Oliver la motor khal danina a khap sak mew wang khan khoya po kal don se Lucy chuan motor a khal sak zelanga ya Oliver driver a atangta ani deu bermai meeting na tura te swai chinin achang le mi a pick up tir thol achang le sumdo na thel kan soi ho ati awangin ankal na hun pon lama te chuan kar chhonga rei tak tak alo nga te ngai chinin atir lama chuan alo ngai saklu tuklem lawa ma se a hnu dewa chuan makti deu hlek ani te tlat mai a chan chu an chho reng reng hian kong ngaya an kal ngai lawa kong shan shan an zo thin ani ti le hetia sumdo na thila an chho chang te po hian zan rei lam ani deu zel mai ti te angai to nu chuan makti na anei tlat maya tum khat phe chu Oliver chuan lo se chu document pakhata hian ming sign turin a shila ma se lo se chuan nuam ati lo deuh hleka a chan chu document chu car a hmu po ala hmu ngai mi lo chungchang ani tlat mai si amai ro chu Oliver chuan engma ngai that lo na tur om hleinem kasum do na chikhat mi hausa te ta na car leile shal ka ti sak thina chikhat mai ania engma dan kala ti om hleinem ti in a shil fia zuya chuta lo si po chuan nel zui lem lo chuan alo sign ta a hemin no a po hian poisa thon lo le thon chha vel po chu boipui chhun zom vele mai in Oliver sum do na chuan a pui be saklia ni in ain she a ma se ani na taka chuan dan lawa sum do na chuan ein nam hnoi thuk be hle to zok alo ni rek mai a om zia bira chuan Oliver hian Lucy ming thatna chu rem chang a mangin asum do na sang sang kalpuinan hian alo manga midang tan rin an ol sampha ba ka dan mi te laka po rin helna an hlo lo pha a hei ero Lucy chuan a muthiam ve ho lo thung amai ro chu sumlak lo na ngit le hlun an nei lo chung po chuan an che ero chu sang tak ani a an apartment la chu Toronto a mi ho sa ho che na venga ngat omin kar ni se thlari lo te a tharin an thak seka restaurant changkang berbera te kal chinin designer thomno le tlere unien vacation ni se mun changkang tak taka ta chuan an mang chen boka chuti lai mekin Lucy la chuan suma chau ni lo engkima Oliver a chuan ein ngat top to ti reng reng angai to thleng phangai lo Oliver la chuan aril ro le athluak chu asuk sakne so em emaya ama awang chowa hetianga nunnuam om thei ani ziate ani chu om lo se anu thu hnuai nun thoi piklu tuka khana lo om emo ani lo po in sum le pai tla cham takin a om to tur tho chu a shil mial mial reng boka Lucy la chuan chu chu alo pom le thlap mai bok ani ti chuan kumsang ni som ni kuma khan Oliver chuan sum do na hlok deuh mai a she thar le ta a chuta chuan a thian tha te kal tlangin entrepreneur hlotling zet mai Taylor Preta chu a mil shat ve ta hlova ani hi sumdong hlotling zet mai company sang nei tu ani a dietary supplement siam na atanga investment product lam company thleng hian ania ma se hei hi asum lak lo na lian ber ero chu ani haulo ani na taka chuan Taylor hi Canada rama roihlo tol lo ruk na lama ho tu lok tak ni in ram chunga alak lo mai ba ka hian zortor asem chwale thlenga boipui tu ani a chu chu asum lak lo na lian tak chu ani ta pera te chuan anupui ne na anin chen hnuwa a in le lo bungrwale a thil nei te danang taka register tum chuan ma chola chawin aruka dan lo anga a thil lo nei ho chu zoimo nga danang thlapa nei tu ni na nei aduta a hemi wang hian sumdong thiam le rin om investment lama tui ve tak partner tur chu a zon hnu chuan Oliver chu a muta a Oliver rotna ang chuan zanria kil donin alan dan maya chuan Oliver chu mirin ngam tlak tak tumna tak tak nei le sumdo na lama tui tak international trade lama po ton shiat nei tha investment lama le automobile le shal lama po zeitak real estate lama po ni se ton shiat nga tak ang chuan ein lan thiam tariaw maya chu chuan Taylor po chu a hne viau mai ma se chumi anin hmu toma an thil khel pui ber ero chu protective equipment supply chungchang ani thung kan shia cheu angin heti hunlai hian khovel pumpuya pandemic thlengin mitin kan boi noi ni kha sarkar emo damdoi lam emo po ni se protective equipment sang mask te glove te PPE suit te le thil dang le tur zongin mitin an boya heta hian Oliver chuan AC atanga chungman ro te chulaka khothlang lama manto zo ka shalle chu a hlok don thule makta doi tam hlep theina ani zia tho chu Taylor bula chuan phur takin a soivel so a Taylor la chuan
angai to na chu tha ati tak zet ani ber sumdong changle hlotling takni ma se Taylor a hi asum do na lian ber chu dan phallo damdoi tol ruk ani imeo wang khan dan hnuaia sum do na lama hi chuan ton hriat alanga lutuk bik lo tlat maya chu chuan Oliver a chu rem chana siam sakin ol samte in a min thei pha ani kan ti theng chu ti chuan in rem na ti siamin Taylor a chuan dollar noi somni lai chu aron invest ngala anu ka rei bak lo chung chuan Oliver a chuan document lemte supplier company hming lem khwa chopte poisa transfer na lemle contract lemte siam chopin until supply chu tlong taka akal mek angin Taylor a chu a hria tir thina chuta Taylor a po chuan a thil ti mek chu atlong hle ni in sha in a lep mu le turte a chhut pa chuan a hlim ve vor hle maya ma se tha a han ra le me chuan Oliver a chuan Taylor a chu ron bile in ai lian thamzo ka malak an ngai thule tona an do zat ai tam hi supply angai don thote sum tamjok invest angai tur thote chu aron shile ta a Taylor a chu a hlim tak zet ani ber pur tak mai hian dollar noi somni pangadang chu a the chhuak le takngal wata amai ro chu hunte akal le de hnu chuan Taylor a chu angai a tha thei tlat lo mai bungrwa chu ron thlen ti om thei ta reng lawa are te ma divin asia ani ma na Oliver a han zola chuan ani la in khoya emo dile oma chumi khamia chuan anlo dang khomwanga ti angreng customer lama ti fel ngai alola oma ti velin chuan lam chu alo siam zel mai si ma se chunga chuan lam siam de chu Taylor a chuan oi har ati chhota tul mai tin Taylor hi mimol ani bi khawlawa sumdong mi ani na chu lo langin asum le pai chu alo thlona kalral tir chu atum reng lo Oliver ni na chuan document te chu adil te sek maya chutia Taylor an proof document adil tak sek a chuan Oliver chu mang ang tanin ado saiten a chan him hlei thei to tlat lo chutakara Taylor la chuan a ring hlel tlat to mai sinien ati nge na shilo chuan lo si chu engkim a shil ve tar ngota engtin emo Taylor chu aril ru mina lo ngak ri deu tora mindan an ngei to chu angai ta a nima sila ngun taka an ngei to nu po chuan ti dan mai tur chu an tha theilawa ma se atopa chuan chek lem siam mai chu thaberin an cheta ani te chuan lo si chuan anu sum do na record hlui atangin chek lem chula in chumi mang chuan an chung ko paisa chu makta doi chuang lak chwa atum ta a chu anu account na tang chuan asum le pai chi vela tanga makta doi khat vel lek chu a hria chwa lem lawa alak chwa the mai po chu a ring hlea a mai ro chu bank manager chu pili te chung ko mel hria thatak ni in che ka chuan POINI li signature aum lo ti chu a hrengal thoya chu wan chuan transfer verification chu alo dil ta chat maya anni la chuan pe the hek lo le an puisa lak chwa tum po chu alo block sak ta mak mai ani te chuan no si le Oliver a chuan malak le dan to reng chu an heta mai lawa akotopa an changta ani rengot mai Taylor la chuan an thu soi engma chu awoi du to der silo chuti ani in do than tur alo pe ya thu to paron sei ta mak mai apuisa inve song kha an pele tur ani a ani lo chuan aso khok tor tura anin pe ngal angai thu aron sei ta cheu mai sia chuta Oliver mang anglu tuk chuan do than tur dang engma kan nei to lo kong om chun chu Taylor tha che hi ani to ti in Lucy chu a shil ta thlota ma se chu tho Lucy in a sha chuan alo du ozong lo dan kala thil ti in sol tam tak kan khoipo aniang tol tha kher ero chu ka theilo ti in alo chang le ta ni ma sila Oliver a chuan soi thei deu thlem ti deu hian do than tur dang an nei lo zia thole Taylor a chu midang tingai dam mai chi ani lo khuba nge chi ani a kan pahnia nu na hi azo atop lawang ti in aril ro min nge tum chuan a bele ta a chuta Lucy pon atopa zong Oliver a thosoi chu oile tangi nge in ruwa mana chu an siam don ta ani ye chuan Taylor a chu wa be ngalin chuta chuan sum do na thatak mai ama a an poisa hlo zong mu let le vek theina tur khopa tha an chia thu wa shilin Taylor a chuan atira alo oi sak do mai bik lawa ma se a han ngai to that le nu chuan Oliver a chu chawchwei khadang pek le chu poitilavin a shile ta a ye chuan Oliver le Lucy te motor chuan abial nu Jordan nen chuan an kalta a hemini hi February ni somni pariat kumsang ni som pakhat ni in mu an tumna lam industrial area a warehouse pakhat lam pan chuan an karin an tlan ta wangwanga
mase an thina tura thangkam an panmek ti chu an theder si lo chuti lai mek chuan Oliver ala chu olok taka lo in drop manin kar hlui pakhat chu sumfai pe in alaya etia sumfaya ale chan po hi chuizui thei an ni lo nana ati wang ani pakhata heiba ka hian disposable phone temporary mantur chu leitel bokin Lucy po chuan alan dan thupnan samlim te awa ve boka ti chuan Taylor te an lo thlena kara tanga anon chuak chi chu engkho se set lo chuan Oliver chuan silaya lotin ngal zatin Jordan zok chu akap ma sapota heta hian witness om thei tha ma sakha thazok nia a shet wang ni in silai mu ina Jordani om atak aden nu chuan ni khoshilawin leya atlungal ta thora chumi rol chuan Taylor lam chu tin le ngal zatin voi tam tak akap zom takngal pop popa chu vele Taylor po chu leya chuan atlu vele ta ani heti chungzong hian Lucy po kha lo om ve vekin engkim chu a hmu vek ba ka a shet pui ve veka ti chuan Taylor karbul leya le dring Jordani chu a thingem ti wa chian tur chuan Oliver chu avakal phele te te a chuta Jordani chu alo thok to lo awang chuan a thinge ni a sha in akal san takngala chumi hnu chuan an sol hnu te chui zui theina tur engma hnu chhia ani lo ni in sha in chulai hmun chu an chho san le ta ani mase zandar sari le mini somni vela chuan truck driver pakhat hian chulai hmun chu ron tlan tlang fu hlovin chuta leya mishing lo le dereng aron hmu chuan tranpui tumin avakal ngala heta driverina a hmu mai lo sham nan hian Jordani po hian a thei top chuin a taksa chu alo ti che ve hi alo ni a chumi hnu chuan driver chuan emergency service chu call takngal watin chuta damdoi lam thiam te an lo thlen lai chuan Jordani po chu biak theilawa lo om to in amar phu ero chu ala thang reng viau thung chuti rol chuan engtia renge hliam tor chung hian chulai chhuat vot taka chuan alo om to ti po chu tuma in an shilawa mase maktak main chutiang hliam nian chuan alo ladam thlat mai si ti chuan rang taka damdo in lama an phur phei nu chuan anuna channan theitop an chwa zuita ani heti lai mek hian chulai hmuna chuan police po chu ron thleng be ngalin chu warehouse an endik na lama chuan Taylor rang po chu an hmu chui le ta a ma se CCTV camera emo mita lo hmutu nu chui tan tur engma chu a om lawa nima sela an hniam tor chan chwa kha a om thung damdo ina dam kho chwa ngei tuma Jordanin abi lai mek chuan investigator lampo chuan til thlen dan chu an no chui chiang char chara chuta chuan tun hnaya call logs te message te chu chekin he thil thlen ma lok khan Taylor anian Olivera anin bia ti chu an che theita a chu mai ba ka in hmu tumin an kal ti nen lam chuan che thein Olivera khan thil engkim chu adwan lok sa thlaba ka an pahni chu tha tum ngein ka huna khan kal turin asom ti po chu an che thiam zui tamaya ma se heti lai mek hian Olivera le Lucy ti pahni chu in lama TV te enin an pol thana chu an ma ni nen chuan seizom theina ommia lavin an shia nia an chia tawang chuan an lo hlim em maya news sa te chuan mi tu emo thia hmu ani thule engwang nge ti hriat ani lo thu an ron pon phei chuan an lo hlim tak zet ani ber ma se chuta chuan news chu zomai lavin liam tor pakhat zok ero chu adam chwa thule tuna chuan ngai to om ani lo thu an ron pong chhun som tamai chu zet chuan an nui hmel chu ati top chiang ta hle maya chuta Lucy chu ding khong reng ringotin Oliver ve thong chu rang takin room chunga chuan ave kwal ta seka chutia Jordani alo har chwa ni kho asha thun huna chuan an tan ti the chu om to don der lo an hmel a sia a an ori a sia a an ma ni a shiboka chumi wan chuan tuna an ti the om chun chu tlan bo che anita ani ti chuan Oliver chuan a hmel shiat passport lem siam thiam chu bingal watin Taylor sum an rukha an lakol hnim bok nen sum lama po chuan boina an ni lawa chutiang chuan passport lem chu siam tir nga sung sungin chu an passport lema chuan Lucy chu Filipino anga in siamin Oliver ero chu Hungarian angin ein siam thung in he an passport hi Europe lama ril hnel kai lawa an thlo thei phana tur ani boka ama sabera Praga kalphotin helai hi kwalzin tamna ani awangin biruk nan arim chang ema chumi awanga thlangpo chu an renga ti chuan chulai hmuna chuan apartment pakhat punrei lote atana lwa ho ngalin atul top ani lo chuan pona po an chhuak mi alawa
thei to pa in thup zelin mi mit la zonga om sham sham an tum zel bok nen atir lam ni rei vak lo chung chu engma po thleng om lo chuan an om theya ma se an ril ru ero chu a ha dam theimi lo Oliver chuan news chu endeu reng thinin an ming international wanted lisa alolan hun tu chu engtika takniang mo tin a check deu reng zela chuti lai mek chuan lo si ve thung chu atong ngai mang to lo mi bum hmang le mi swal ni ringot to lovin tol thatu police zon lai mek an ni hialta ani ti vel angai to na chuan ati shomin tong chak na po chu ani theimi ulova ma se chutia ni rei vak lo praka anom nu chuan Bratislava lama inson le in chuta tang chuan Budapest lama anin son le ta a hetia anomna an son sek chuan nu chui do te tan an nu chui a har sat pha chu ringin chung an nu chui chu an ban san do pha mai te an no ring boka ma se police lam chuan chuti maya top san chu an tumbi khaulo an nuwa phe chuan International Law Enforcement Agencies lam chu ron enroll ve ta hialin an nu chu an non sorzim so ta hleya chu lawa khatia Europe lam an thlen ta ka wang maya mi bo hlen thei tura anin ngai lai mek chuan Canada lam police te po chu an lo om mai bik reng reng lo an no chu chui zam ngal char charin result om tak mo hun an nei be tangi a chuta chuan Tyler phone an check na number pakhat an mitla tu chu omin chu number chu Tyler an tha mani chi a Toronto a dor pakhat atanga le thar chaw ani ti chu hriat chu ani a chu thil an chui zel na chuan Lucy thian nu nen chu a hruai thleng ta roi mai le chuan chu nu Lucy thian nu chuan engi a chan ti po hrilem lovin a thian nu Lucy in sim ka te saktura ati awanga lo le sakve mai hi alo ni a hei hi Lucy in rol na ti lan theina tura evidence masaber chu ani da phota ani adot le a chuan security camera footage ni in warehouse bulle at nai thei ang bera CCTV om te chu investigator te chuan an han chui zui li a chota footage an inlet na atang chuan tol thana thlen ma darkar engemaw zat liam ta khan motor pakhat ID lem hmanga book chu ron tlan tlangin chokar chunga chuang tela chu Lucy le Oliver te an hmel le an pian zia song song chuan ang dul hlea tin heiba ka hian an apartment lama camera footage chu check le ni in chuta po chuan tol thana thlen zan February ni somni pariat zan tira khan an pahnia an apartment an chho san lai le chumi zan vek zan rei taka an ron le le lai chu hmu tur oma chu chuan an ni pahni hi tol thatu nge an ni ti chu police chu rin tir ngalin Jordani damdo ina alo har chhuat nuwa chuan an rin dan chu aron nim ngit be le ta che bok ani le chuan tuna chuan thonei tu te tan po an mi swal ti mana zui turin evidence a thatok ta hleya Canadian law enforcement chuan rang takin an case boy puilai chanchin chu Interpol lam chu hriatir zuin ni rei lo te chungin Lucy le Oliver te chu International Wanted Lisa an chong ve ta wang mai European Law Enforcement Agency shanga chuan an pian zia te an hmel te le mo an ni nun ber na mun de chu thon dar vek ni in heti lai hian kan mi swal te pahni po chu biru reng rengin an local kol ve zak zak boka chuti lai mek chuan Hungary lama police te po chu miswal pahni te chanchin chu chipchiar taka shil vek ni in an ni hian khwalzin song song te chu uluk takin an lo thi thlai ranga heti lai hian chan lo lama tangin thil chu aron thleng tatlat mai Oliver chuan anin lo man pe ka tumna lama document diklo a portal zo maya chu an apartment lo lai nei tu pa chuan alo hre chat si angai thalo chuan thunei tu te lam chu be pop ngal watin an ni lam po in thil an sha chuan chu in lo mek tu te chu an han chui chiang tak ngala chuta chuan Interpol lamina an son mek misol pahni te kha an ni ti chu an hre theita a chumi no chuan tactical unit lam te nen Lucy le Oliver chu an vaman suita ani ma se hetia an man lai hian Lucy chuan dot lo suin min hai niang ti in lo in sei fi hlim atum ngela amai ro chu police lam chuan an hai lul lo ti chu an chiang ang mai an pahni chuan manin custody a Canada lama thon ho dan tur boy pui ngalin an swal man motorin an ngak taran mai ani le chuan kumsang ni somni pali tha lai khan an tal chu tan ni in Canada ram puma soi zui a hlona se ema chutia nula le tlangwala no pangtak thataka omni se mahun eng tak nei thei kha an du thlanna an man thiam na owanga tol thatu an han ni tarngot mai chu mi ti makti le soi chhon nuam ti zong tak mai alo ni bok nen
mi pui nol pui ti alwan se me ma ti chuan an trial hian kar engmaw sa chu o in prosecutor lam chuan evidence sang an la khom to sa te chu an ron phorba ka call record te surveillance camera footage te poisa thon chwale don na ti le dam chuak ta Jordani thu soitinian chuan ruwa man lok thlapa twal thana ani thu an ron din chwa puita a ma se he an traila hian Lucy chuan na sataka in soi film tumin khatianga twal thana a thleng don ti a hriat lo thu te Oliveran ama a arwa man na vek ani thu le ani chu Oliveran abum thu te athlok asuk sak ne lutuka wanga tang lak lo ve mai ani thu te soin ron in soi film chu atum na sa hle maya amai ro chu ain rol ve vek zia chu prosecutor lam chuan ron soi le in an sum do na a chebrel na konga te in mu puya som tura wa be pok tu po ama Lucy jok chu ani zia thu te tin sim ka spare alo le te tan bo na passport lem asiam tir te le Taylora an tha don nia a mel thop na samlem awa lok diam thu te zong mang chuan Lucy in sei thiam tum na chu aron bo thlata peka heti lai me khian Oliver ve thung ero chuan engma in sei fia na pek adu lo ve thung aloyar chuan tumreng wanga tol thana ni lovin anin ti thiam lo awanga anin hnial thin rimin tumlo dewa van doina a thlen tamai ni in atang ve thunga nima sela kotlam ero chuan he an chan hi pomsak do lovin an pahni chuan thiam lo a chan tir thowa chuta chuan dam chunga lungina tang tura shemna pek ve ve ni in an ta na tanga kumsom ni panga hnuwa parol po an dil the chau don bok ani ya chuan an khi so heti hian ti top ni ma se an chan jin sei zui ero chu a to ve mai theilo Lucy nula fingle le khathiam chung ko zom le house tak ni bok heti maya a han top tamai hi makti a hlo lo theilawa chuti lain Oliver po modeling career ni chawa sang tak po han thleng chho thei tur khopa theina le pian si a mal som na dong ani a ma se voi le khata sum nei chok hausak thu do na in mishing a shwai swal thei zia le chu chuan poina sa jok a thlen thei zia hemi te pahni chan china hian kan mu chiang viawin arin ombok ani ti chuan van loi thlak taka boral ta Taylor a chung da chuan anun kha in siam thata a hun kal to a thil ti swal te thei ngila malam pan tumin a be ve meka asum do na le thil dang te po dan noya ve kal ter tumin chan ala ve na sa sin a hlotlin ma in anun na hiti hian lak ani le ta sia ti in an soya chuti lain mi then khat ero chuan a thil ti in om phaveta ani hi eng ang mi hring nge asum don pui ti kha a hre chiang lu to ma se hlok loi be se na voi khata sum mo tok a be se ya adu amna awang khan anar phal lo mai zok ani kha amali ama kha ain bar lo tani mai loti anom boka eti lai me khian khatia Lucy man ani hnu khan anu uini li po in wantlang hriata thupuan zar engma ni kha adu lawa chuti rwal chuan wantlang le mi pui hmu a adin hun som tak chuan atwar tel lo ve theilo ma se in soi fe mo ai chuan ngoi ring chu thlang zokin punalian me deuh hnu a phe chuan Lucy ming le ani na song an chung kwa ne na soisom theina thei ang chi reng chu a chu chat ta mi mai ani ti chuan a to bera chuan he khesian mi nun ati chenim ma Lucy mabak eng tak ni chuan a hmalam hun song chu jela a khoral angai do na tin Oliver po chu tiang thau chuan Taylor la anun herrema hmalam pan tu mekin anun na a chan ta khani a chu mai ni lo Jordani po khan liam na tak tuarin a hmangai em a kopui a chan zui bok ani kha chutakara a hnuwa investigator te soidan chuan kha thil thlenai khan Jordani hian naw alo pai ring bok ani ome ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case a in ngai dan te comment section lama pinno soiwele chodom ya